Abraham Lincoln kha America ram hruaitu awm tawh zawng zawng zingah chuan thawhlawk ber leh ropui ber te zinga mi a ni hial awm e. Ford Theatre-ah kum 1965 April ni 15 thah a nih khan a ruang chu vui liam mai lovin kar thum chhung teh meuh mai mipui vantlang hma pho lan a ni a. A thihna hian inhawng tam tak a nei a, chung zinga lian ber chu US in ruang an sawngbawl thin dan leh mithi vuina an kalpui dan chu a ni. Civil War hma khan America te chuan an chhungte ruang chu bual faiin kawr mawi hnai tak khak tirin ruang tawih rim ti ziaawm turin rimtui te an hal thin a. Mithi chhungte leh an thian hnaivai thenkhat ten thlahna thu kam hnih khat sawiin thing narana siam kuangah dahin phum an ni mai thin a. Mahse tual chhung indona rapthlak tak a chhuah hnu khan sipai tam takin nunna an chan a. Ruang tam tak chu an chhungte bulah thawn let lovin an thihna hmunah tawih ral tura hnuchhiah an ngaih phah ta hial a. Mi thenkhat chuan a nih dan tur angah ngaiin an pawm mai a, mahse a then chuan chutia an awmna hmuna hnutchhiah mai chu an duh ta hauh lo a. Hemi avang hian damdawi hmanga ruang tawih thei lova sawngbawl an tih chu an ching chho tan ta a. Hetianga sawngbawlna hi Europe-ah kum 1930 khan hman tan niin, hetih lai hian America tualchhung buaina pawh insual lam a pan lai tak a ni a. Sipai thi an tamin ruang hlawm tlak loh tam tak awm thin chu ruang sawngbawl thintute chuan hriain, sipai indona kal turte chuan ruang sawngbawl an duh leh duh loh zawtin an sumdawnna chu kalpui an lo tum ve mek bawk a. Mahse military lamin he thu an hriat hnu chuan sipaia kal turte phurna an ti rehah ngaiin an khap ta hial a. Mahse sipai lamin khap mahse an chhungte erawh chuan pawi an ti lo nasa hle a. An chhungte dama an hnen an rawn thleng zo lo nih pawhin an ruang tal chu tawih lova hmuh let theihna a nih dawn phawt chuan tiin sum tam tak chawiin chung ruang sawngbawltute chu an dawr ta thung a ni. Indona sipai nuai ruk zinga sing li lai chu tawih thei lo hmangin an ruang chu an chhungte hnenah a thleng nia chhut a ni nghe nghe a. Chutichuan ruang tawih lova dah thatna chu mipui lamah a tla na ta telh telh a. Mahse ruang damdawi hmanga sawngbawl tam zawk chu mipa an ni tlangpui a. Mipui lamah duh lotu aia tha titu an pun chak tak em avang chuan rei lo teah hetianga hmalakna hi an hlut tanin an man pawh an inchhiar to tan ta a. An khap beh tak lo avangin military te chuan kawng dang an dap mai a ngai ta a. Damdawi hmanga ruang sawngbawl hmutu apiang hnenah hlawh tha tawk tak siam sakin sipai naran ruangah dollar 30 leh officer-ah dollar 80 an pek tur thu an chhuah ta rup mai. He thu hi hetiang lama hmalatute tan chuan vanneihna thuah hnih a ni tih lah kan sawi sual a awm lo e. Lehlam lehlam hlawkna an tel theih tak avang chuan sipai tam tak chu an chhungte leh anmahni remtihna tel loin damdawi hmanga tawih thei lo a siam chu an thupui ber a ni ta a. Reilotea military lam chuan an hmalakna chuan awmzia nei lo tih hriain General Order Number 34 chu siamin sipaite ruang khawih turte chuanin license an nei a ngaihthu an chhuah leh ta a. Hetih rual hian ruang sawngbawltu service rate pawh an siam ta a. Mahse he dan hi indona intawp lam a hnaih dawnah chauh siam a ni a. Hetiang lama hnathawktu pawisak nei lo tak tak te chu an inchhek lian hmanin indo chhung zawnga hlawkna tel hnem ber an nih phah ta a. Se bo hnua se kawngkhar ang mai a nih ber chu. Hetianga thawktu chhawrtute zingah President Abraham Lincoln pawh kha a tel ve nghe nghe a. A thian hnaiva te Colonel Elmer Ephraim Ellsworth chu tualchhung buaina tan a nih hma khan Hotel Alexandria, American State chhim lam flag a lak thlak laiin kah hlum a ni a. Civil War-in mihring nunna tam tak a pawh tawisak zingah a hmasa ber a ni a. Zahawm leh mawi hnai taka vui liam a nih theih nan President Lincoln chuanin a ruang sawngbawl tur hian hetiang mi Doctor Ohms chu rawih neiin a kuang pawh siam danglamin a awm a chin chung lam chu hawn niin ni sawm chhung mipui hmuh theih tura pholan a nih hnuah vui liam a ni ta a ni. Rei tak chhung tawih lo leh rim chhe loa ruang dah that a ni tih mipui tam zawkin mit ngeia an hmuh hnu phei chuan hetiang lama hmalatute chu an thlawp em em rualin New York Times chanchinbu chuan Colonel Ellsworth-a ruang chu a dawl dangin a duk khuih thu an ziak thung a ni. A hnu rei lo tea Lincoln-a fapa kum 11 mi a boral pawh chuan a ruang chu rei tak White House-ah a awm theih nan leh a tawrh em avang chuan damdawi nena tawih har tura sawngbawl a ni leh ta a. Tichuan he an thil chin thar hi science ang deuha ngaih a ni tan ta a. Mahse a nihna takah chuan thiamna a ngai tam lovin a hau tak lo hle a. Tichuan Abraham Lincoln thah a nih pawh khan Doctor Charles Brown leh Harry Kettle te chuan a ruang khawih hna chu an thawk ta a. A thisen chu chhuah faiin damdawi chu a taksa ah chiu lutin sut hak tir niin mawihnai takin a lua kahna hnuhma pawh chu chei a ni a. An damdawi hman hi Doctor Charles Brown a siam chhuah niin First Lady Mary Todd Lincoln chuanin a tuar thiam lo hle a. A fate pahnih, naupang mai an nih laia an sun tawh hnuah a pasal a chan leh ta chu a hrethiam lovin biak mumal theih lovin a awm a. Ninga chhung chu a tho chhuak lo hial a ni. He thil avang hian Secretary of War Edin Stanton chuan a vui liam dan tur program pawh chu a duh danin a kalpui ta a ni. A nupui duh dan chuan Abraham Lincoln-a ruang chu phum a nihna hmun tur Illinois pana phurh tlang a ni a, mahse a duh dan ang chuan kalpui a ni ta lo. America ram tana a hnathawh leh thil ropui tak tak a tih te avangin a ram mipuite chuan President thihna chu an tuar thiam lo hle a. Mi tam takin a ruang chu zahna chibai an buk a, a tawp nan a ruang chu hmuh an tum theuh a. Mipui duh dan chuan a ruang chu kar thum chhung teh meuh ram chhung hmun hrang hrang fanpui a nih phah ta a. Relin mel 1100 chuang phurh niin state pasarihah chawlin thingtlang leh khawpui 180ah nghah a ni mauh mai a ni. An tum dan chuan President a thlan tlin a nih laia Illinois atanga Washington DC a tlawh ang khan a let zawnga kalpui chu a ni a. Khawpui lian deuhah te chuan a ruang chu rel atanga hlan thlak niin hmun pawimawhah vantlang hmuh theih tura nghah a ni a. Tunlai thiamna sang tak tak te nen pawh hetiang anga rei hi ruang phurh ni se a daih rei bik hauh lovang. Chawl lova mel sang chuang zin pawh mi hrisel pangai tan a hahthlak tehlul nen. Lincoln-a ruang chu rel kawng bum boh tak tak zawh pui niin boruak uap tak takah darkar khat chuang te pho chhuah a ni a. Vawi tam tak a ruang zuitu doctor te chuan inchei bawl mah se a tawpah chuan a tawih tan ta hial a. Manhattan khawpui an thlenpui meuh chuan Lincoln taksa chu a lan dan a rap awm lek lek tawh zawk a. A vun rawng te chu a dangin mita hmutu tam tak te chuan a dawl dangin a mawih hle tawh niin an sawi a. Ziaktu thenkhat te chuan Abraham Lincoln-a damlai hmel hrechiangtute tan chuan a ruang lan dan chu a pawmzam theiin a la tha hle a ni an ti thung a. Pahmai tlang tha tak a ni lo tih pel he taka an sawina a nih a rinawm a ni. Chuti khawpa chhiat lam pana a sawng tawh hle chung chuan chuti khawpa rei ruang dah that zingah chuan hmel mawi ber pawl a ni a. Mipuite chuan a hlimthla chauh pawh hmuh beiseiin khawchhe tak karah pawh darkar tam tak intlarin an President hmel chu hmuh an tum a. Chung zingah chuan sal an chhuah zalen te pawh an bang bik lo a, hawk dak vang hrim hrim a hmuh tum te pawh an kat nuk tho a ni. A entu mipuite thinlunga thawm nei lian zui ta em em chu hetianga ruang tawih thei lova sawngbawl tu te chu an ni. Civil War atanga damdawi hmanga ruang dah that hi intan a nih avang leh dodalna a nasat em avangin a reh hlen mai a rinawm a. Mahse Lincoln-a thihna hian a rawn thlak thleng ta hlawk mai a. Reilotea mi tam zawk chu nuar thar lehin mithi vuia sumdawhna chu a hlawk phah ta hlauh thung a ni. President ruang pawh rei tak dah that theih a nih chuan i hmangaihte tan pawh a hman tlak tih chu industry tam tak tan chhan a nih phah ta a. Tun hmaa naran taka invuina kalpui thin pawh chu thlak danglamin vantlang hma rei tak tak insunna kalpui a ni tan ta a. Chhungkhat leina hnai chauhin an hmangaih kal ta te vuina hun ser tawi tak an hman thin pawh chu zawm taka neih chu an intihhmuh ta zel a. Hetiang tawih thei loa sawngbawltute hian mi nawlpuiin ruang an hmuh dan chu thlak thlengin a rap awm zawng ngaihna pawh a bo tial tial ta a. Mahse tun hnaiah heng an damdawi hman te hi kan chhehvel boruak atana him tawk lo a ni tih hriat chu a ni a. Mahse chuti mai a hlamchhiah hmak erawh a ni hauh lo. Kar thum chhung Abraham Lincoln-a ruang chu an dah that avang khan kum za chuang entawn a niin rintlak a ngaih a ni chhunzawm ta zel a ni.